Thil thleng tak tak chanchin lo ngaithla ang u. Last semester a ni tawh a, he pa hi tlai ka hnua kan school a lo lut a ni. A tan tir chuan eng ang mi nge a nih tih kan hre si lo a. A lan dan mai chuan mi fel tak niin a lang a, amaherawh chu a hnu deuh chuan tawngkam mawi vak lo chhak chhuah a ching a ni tih chu a rukin kan hre lar ta thup mai a. Fiamthu sawi ang mai hian engmah hi sawi hreh a nei lem lo va. Tum khat chu period awl kan neih laiin kan hnung lam atang hian min rawn khev a. A phone chu min entir a, Hei hian a ti phur che em? tiin thlalak duk dak lo tak tak chu min entir ta. Ka tenin ka ngei hle nangin ka nui liam vel mai mai phawt a. Mahse ka hlim avanga nui ka ni lo va, ka hrilh a hai a, ka hlauthawng tel bawk a ni. Ka awm danin a zir lo em ni chu aw tiin ka inngaihtuah nasa hle mai a, ka hnunga a thut avangin mi khawih leh han kawm zeuh zeuh hi a ching em em mai bawk a. Tum khat phei chu class kan nei zo tawh haw turin kan inbuatsaih mek a, chutah chuan min rawn bia a, eng eng nge sawi pawh hi ka hre si se ta lo. Ka hriat chhun chu a kut a rawn phar chhuak a, ka awm a rawn ṭham tih chiah chu ka hria a ni. Mak ka ti a, in awih lo mai thei a, mahse a rawn che deuh thut si a. Awmdan ka thiam chiah lo a ni. Kan haw kawngah pawh chuan thil thleng chu ka rilruah a awm tawt tawt mai a, eng nge awmzia le tih ngawt mai chu ka ngaihtuah a ni. Thenkhat chuan a haw an ti mai thei a, mahse khalai boruak tak kha ka han ngaihtuah let pawh hian a ṭi bai awm ka tih zawng tak a ni a. Ka han ngaihtuah let hian min khawih suh tiin ka tawngka pawh ka lo chhak chhuak miah lo tih ka hre chhuak a, chu chuan ka awm a ti nuam lo leh zual a ni. Ka hamhaih lutuk kha ka ni ringawt a, mahse kha kha dik hauh lo a ni tih ka hre chhuak a, lo hau tur kha ka ni sin mawle. A tuk leh chuan a ngai teh bawkin tih leh han tum a, mahse tunah chuan ka fing ve tawh a, tun tum chu ka nui duh tawh aih lo va. Serious takin ka duh loh thu ka sawi a, min nawk luih a tum dawn zet a, mahse ka thiante chu an lo lang ta thuai a. Ka thiante nen chuan library lam panin kan kal ta a, kha pa khan a khawih ve chauh em tiin kan han inzawt kual a, ka thiante pawh chu a lo khawih sak vek tawh hi a lo nei a. Khawih mai pawh ni lovin han chul mai te, han kawm zeuh te leh khang ang kha an lo tawng ve fo tawh chu lo nei a. Tichuan a huho chuan kan huaisen ta deuh a, report ang u tiin thutlukna kan siam ta a ni. Amaherawh chu kan report hnu chuan school chuan eng action teh vak mah an la tlat lo mai a. Kan bul hnaiah a la thu reng a, kan awm chu ti nuam lo leh zual a ni. Sawi chhuah chu ka duh lo viau nangin tum khat chu ka unau hnu hnenah chuan ka sawi ta nge nge a. Ka unau nu hnena ka sawi hnu chuan ka thawl huai hian ka hria. Mahse kan school chuan eng hmalakna mah a nei chuang si lo va. Chu chu sawi loh a huang tau chhunzawm zel niin a lang a. Mahse keimah anga harsatna tawk hi an awm ve nual tih ka hre ru a. Keimah ang bawka hmalak vak ngaihna hre lo ve tho a ni hlawm tih pawh ka hria. Engtik emaw chuan he thil duhawm lo thleng hi titawp tura inthurualin hma kan lak theih ngei ka beisei ni. Nang pawh i school luhna emaw, i fate school luhna ah hetiang ang ching hi an awm mai thei a. Hmeichhe taksa pawimawh lai kher tawk sak ching mipa hi an awm ve thin a, an sawi chhuak ngam lo tlangpui bawk a. Chuvangin hetiang hi tuemawin a lo tawn mek loh nan hetiang lam hawi hriat chuan ngaihthah lo la, thuchiang zawk hre turin hmalak vat hi ching thin ang che.